Rulh letna, Ziaktu Ruata GCX Rokhum, Bung thumna. Chesawn ngam tawh si lo, kalna tur hre tawh bawk si lo chuan Sumlura sipai ho chu ngaw kar chin hriat lovah chuan an thu khawm laih mai a. An hmel atang chuan an hlauthawng hle a ni tih a hriat theih. An hawi kual hrek hrek hlawm a, khua lah chu a tlai tulh tulh mai si. Chutih lai chuan Kapmawia te thian dun pawh chuan hmelma te thawm reh tak daih avang chuan an rilru tur awm ang chu an ngaihruat thiam vat a. Fimkhur takin an pel let ve leh ta thung a ni. Reilo teah anmahni umtute chu an va hmu ta vat reng a. Pasal tha, zuk chal meuh pawh bar a khaih thei hial tur khawp a veh hnai thei an ni bawk a. Hmelma te hnaih tak an thlen pawh chuan an lo hmu ve hauh lo mai. Chu bakah khua chu ngaw chhungah chuan a thim deuh chhulh tawh avangin keite ang maia thawm nei lo a veh an ni bawk nen, lo hmuh mai chu a awl ai lo reng bawk a ni. Tichuan le, inchhung dung chen vel chauhin an la pawh lo tihah chuan an lam rawn hawi a thu pahnihte chu an han kap let hlawl mai a. Chutah rang taka chempui phawrh nghalin a la dam palite chu an pawm chilh ta nghal a ni. Anni lah insilai an hmang hman tawh bik si lo. Hman zawng an tum ngei a. Mahse thawn thut a nih avangin an lo hamhaih deuh a, an tlai hret. Chem tum tak ngial pawh an phawrh hman hauh lo. Chutah Kapmawia chuan pakhat lo ding chhuak mek chu a darah na lua awm lovin an sat chawrh mai a. A pa avanga a thinrimna nen a kut thlak an a kher mai. Chu pa awm ruh thleng chuan a sat chhum thla rum mai a. Tuarchhel eng ang tan pawh dam chhuahpui chi a ni hauh lovang le. Chutih rual vel bawk chuan Lianhrima chuan pakhat lu chu a chem hriam zet mai chuan a lo hlawi per nawlh bawk a. An inhnaihchilh tlang tawh bawk a, midang pahnihte pawh chuan silai kua her rema kah chu an tum buai duh bik lo. An silai a vuak tumin an lo tin ve uai hman a. Mahse chung pasaltha pahnihte chem hriam lutuk chuan an tum a thulh hlen tir ve leh ta nghal a. Chutia an taksa, chem hriam takin a rawn tai thler hawk takah chuan kar lovah mithi an chang ve leh ta a ni. Chu ngawpui chu chhuahsan chak hle mahsela, kumkhua atan an taksa chuan a awmchilh ta zawk dawn a ni. Kapmawia te thian dun pawh chuan anmahni umtute an han then fai meuh chuan ni a lo tla fel der tawh a. Leilung pawh chu a hmuh chian theih tawh loh. Ramchin chu hre viau mahse engmah a hmuh theih miau loh avangin an tan pawh chulai ngaw chhunga riah mai loh chu duhthlan tur dang a awm bik lo va ni. An inbeihna piah lawka thing bul lian zet zungthlar pawh ngah tak bulah chuan riah mai thain an hria a. Zing chaw bak la ei lo an nih bakah an tal hah deuh tawh avangin an ril pawh a ṭam ru viau tawh. Thim thamah chuan an mithate ipte pui chu an han dap rawk rawk a, mahse chawfun an lo ak bik hauh si lo. Anni pawh kha sum luran hmanhmawh lutuka a tirh liam te an ni bawk a. Bakah chawhma kal lek khua a kal tur Lalnu leh a fapa um zui an ni a, chaw fun ngaiin an hre bik lo a ni chek ang. Chutah Lianhrima chuan, A pawi loh hi, mipa tan chaw chhuan hnih khat lek nghe te chu a har hleinem a han ti liam puat a. Kapmawia pawh chuan, Kar khat dawn dawn pawh chaw ngeiin sa kan pel alawm maw le? Tram chhia pawh kan la nih loh hi, tiin a lo tui hnih ve vat a. Thing han fawm mai tur a awm hnai si lo va, mei pawh chhem lo chuan thim zingah thing bul nghengin an thu a. Kapmawia chuan a thianpa chu an khawbuaina chanchin chu a hriat chin chin a hrilh mawlh mawlh a. Lianhrima pawh chuan a pa Lalngurkima felzia leh a huaisenzia, an khua ngeiah pawh an sawi nasa thin thu a lo hrilh let ve bawk a. Tichuan eng eng emaw sawi kaiin rei tak an ti ti a, an mut a lo chhuah tak deuh avangin Lianhrima chuan, Titeh, mutthil i han tum phawt teh ang. Sapui pawh lo hnai se, keini aia satui zawk ei tur an tam bawk a, min ngaihsak ka ring lo, a han ti a. Kapmawia chuan a thianpa tawngkam han hman vel dan chu a lo nuihpui hak a, tichuan mutthilh zai an rel ta a ni. Thinthia mu an ni lo bawk a, saruh khel ri bawp bawp chuan Kapmawia chu a ti harh zawk mai. An mitha te ruang kha ramhnuai pasal tha intram hnemah lo hmang tih a hrethiam mai a. A rilru te te chuan, I duh tawk ei tur zawng i hmu ngei ang. Zanin zawng kan zar i zo ve a nih hi, a han ti a. A harh chian em avang leh chu sapui thawm chuan mut leh pawh a tih chak loh zawh vek avangin thingbul ngheng chuan a ngaihtuahna chu a kawm kual vel a. A thianpa lah chu tui takin a muhil bawrh bawrh mai si. Hetiang thian huaisen leh rinawm tak mai a han tawng chu an vanduai vang ni mahse a lawm ru hle thung. Vannei pawh a inti tak zet a ni. Tin, an khua Darzo khaw ho chu tunah te hian engtin tak awm hlawm ang maw? A pa chuan mithi khaw lam atangin tunah hian a lo thlir reng ang em? Hun dang ang chu ni se tunah te hian Zawlbuka inngeih takin an mu tlar leh pat tawh ang a. Zingkarah infiamin an nui ho leh dar dar bawk ang. A pa zilhna thin te kha. Eng ang pawn huaisenin chakna leh theihna nei mah la, Lal fapa i nihna angin michhiate hming that vena tur dalin awm lo la. Midangte khum duh vangin langsar takin i theihna pho la ngai suh ang che a tih thin te kha a la vawng reng a. A pa ang hi an awm a ring lo. Chutia eng eng emaw ngaihtuah a men kar lai chuan sapui thawm chu thawk leh khatah a reh hmak mai a. Mak ti deuh taka a han ngaihthlak vang vang pawh chuan thawm chhe te mah a hre tawh lo. Tin, sapui thawm mai pawh ni lo, rannung hram chiah chiah te, therhlo eng ilo, hnah ro pal rik ri rak rak te pawh engkim mai chu a reh dup mai a ni. Ralkap Mawia chuan thil dik lo eng emaw chu a awm tih a hre mai a. Mahse rin dan tur erawh a hrethiam hauh lo. Vawi tam tak ram vahna ngaw dur pui puiah te, ram mu lo an tih thinah te pawh zan a lo riak fo tawh a, thawm mak tak tak te pawh a lo hre ve fo tawh thin. Mahse tun tum zawng a danglam a ni. Thawm reh thut mai chuan eng thil emaw lo thleng tura nghak ang ber hian a hria a, a hlauh phei chu a hlau hauh lo. Mahse a awm erawh a nuam chiah lo va ni. Chutih laiin a thianpa Lianhrima lah chu mithi ang maiin a muhil chiah chiah mai si. Han kaihthawh lah chu em a a ti ve deuh bawk si nen. A silai chu nghet zetin a hum sauh sauh a. Ngaw chhung lah chu ai mitthlawn an sawi ang maiin a thim muk tlat a, engmah hmuh thei a ni lo. Beng tangkaina ber tur thawmri vala chu ngaihthat lohna hril chhuaktu ber niin a reh vawng vawng mai si. Chutia ngawi reng leh inring rut taka a thut kar lai chuan mipa aw nel awm tak hian, Ralkap mawi, ka zawng reng che asin, min rawn zui rawh a ti ta phut mai a. Chutih rual chuan a rawn eng pup a, mipa hmeltha tak leh palian tak hi a bulah chuan a lo ding reng mai. Mak ti takin Kapmawia chuan a en reng ringawt a. Chutah harh chhuak thutin, Tunge i nih? Engtin nge min hriat? tiin a han zawt a. Chu pa chuan, Engkim ka hrilh dawn che alawm. Min rawn zui la, i pa ruang pawh ka hmuh tir ang che, a han ti leh a. Kapmawia erawh chuan mak a ti tulh tulh mai. A pa ruang te chu engtin nge a hmuh tir dawn? He pa hi a mihring pui chu a ni lovang tih chu a ring thiam mai a, tunge a ni ta ang? Engvangin nge a ni kher chu a zawn? Zawhna tam tak a rilru a lo lut zut zut a. Chu pa lah chuan nghahhlelh hmel takin a lo en reng bawk si. Khawiah nge min hruai dawn? Kan khaw lamah em ni? Ka thianpa hi ka kalsan ngawt thei lovang tiin a han chhang leh a. Ani kha chu ngaihtuah suh. A harh hmain a bulah ka hruai leh dawn che alawm tih pahin chu pa chuan a ban a rawn kai ta nghal a. Kapmawia chuan chu pa in a rawn khawih chiah chuan a lum pup hian a inhria a. Tichuan engmah sawi zui tawh lo chuan a zui ve ta mai a. An han kal chu an kal satliah ni lovin leihrulah chuan an thlawk delh delh ni mai hian a hria. Tichuan rei vak lovah an ding ta a. A hruaitupa chuan, Hetah hian i pa ruang chu a awm a ni. Inkhua atangin ka la chhuak a, zahawm taka phum a nih theih nan a han ti a. Chutah a hma aia zawng a nasa in an bul vel chu a han eng leh pup mai a. A kawhna lam chu Kapmawia chuan a han en a, hnahchhawl chunga a pa Lalngur Kima ngei mai, nuna nei tawh lo tih hriat taka lo mu bal chu a hmu nghal a. Tichuan rang taka pan nghalin a bulah chuan thut chilin a han kuah chawt mai a. A taksa vawt thlar mai chu rei tawk fang an kuah vawng vawng hnu chuan, Ka pa, kan khua leh i chunga kut lektute hi ka zuah bik hauh lovang. I thisen man hi ka rulh tir lova nih chuan i fapa ka ni lovang, ama hriat tawk lek chuan a ti mawlh mawlh a. Chutah a hruaitupa chu a bulah rawn kal hnaiin, Ralkap mawi, phuba lak chu i tih tur reng a ni alawm. I pa an thah vang ngawr ngawr pawh ni lovin, heng mite hi midang tan pawh an la hlauhawm tulh tulh dawn a ni. I pa thahna a a bul tumtu ber chu in upa min sum lura a ni a. Ani hi chu i tan thah harsa a ni lo. Mahse, amah puitu leh tuna inkhua lo thleng hlim chauh, mi chak leh nun rawng lutuk Sangkhuma hi a ni. Tumah hneh thei an awm lo. I pa ai pawha upa a ni tawh a, mahse a chuai thei lo va ni. I huaisenin i chak hle a, mahse ani lakah chuan changpat ang chauhin i ang a han ti a. Kapmawia chuan, Kan la hria ang chu, Lalngurkima fapa ka nia lawm a lo ti ve char char a. Chu pa Sangkhuma a tih laka a hruaitu pa in a sawi nep em avang chuan a tlawm la ru hle mai. Chutah amah hruaitu pa bawk chuan, Kei hi mihringte thian ni reng thin, Lasi inti te ho zawng zawng enkawltu hi ka ni a. Nang chuan i la hmu ve kher lo vang. Pasal tha tam tak ten an kawmin thian tha tak an ni thin a. Mihringte hi kan ngaina em em a ni. Huai dang ho lakah te kan veng him thin a, sa tam tak kan kah tir bawk. Mahse mihringte hi an nun a tawi thin em a. Kan mi ngaina tak tak te pawn min thihsan leh mai thin hi kan tuar nasa thin teh asin a han ti leh a. Chutah Kapmawia chuan, Lasi te chu nula hmeltha tak tak an ni tih an sawi ka hre thin. Mipa an tel ve thin tih ka lo hre reng reng lo, mak ti fe hian a lo ti let a. Chutah a hruaitu chu nui sakin, Inhriat chin let tam tak hi inhriat loh a la awm alawm. Ni e, Lasi te chu nula an ni a, pasal tha te thian an ni. Chhungkhat vek an ni a. Mipa te hi chu kan inlan ve zen zen ngai hek lo. Kan nula ten an thian pasal tha te tanpui emaw, chhanhim an duh a, an tan a harsat deuh hian kan lo tanpui ve thin a. Mahse kan inlan ngai lo va ni. Kum tam tak liam ta ah khan kan hotupa hian nula hmeltha tak thian a nei ve a. Thing a phurh te, lo lama a kal te hian an inkawm thin a, chu nula pawh chuan a ngai thei em em. Mahse a ngaih lutukna chuan thil tha lo a thlen phah ta a ni. Vawikhat chu nula te khuaah chuan sapui hliam huaisar zet mai hi a awm a. Tumah a huho deuh lo chuan ram kal ngam pawh an awm lo. Hmeichhe ho tuichawi tak ngial pawh ven zel an ngai a. Hetih lai hian kan hotupa chuan tih tur tul a neih nasat avangin nula pawh chu a hmu thei lo va. Nula lah chuan a ngai em em mai si. Tum khat chu a lungleng lutuk chuan hlauh pawh sawi lovin ama tawkin khawdai vel kan hotupa nen an inhmuh thinna lai chu a fang ta mai a. A hmuh tum ber lah a hman lo tih a hre si lo. Chutia dai vel a hrut kual chu sapui huai nen chuan an intawng ta hlauh mai a. Chu sapui hliam huaisar lutuk tak mai chuan chu nula khawhar leh lungleng taka vak rak rak chu khawngaihna tel hauh lovin a seh hlum ta a ni. Kan hotupa chuan a nula thian, amah a rawn zawnna lamah a thi tih a han hriat chuan a rilru a nain a tuar em em a. A sehtu sakei huaisar zet chu a pawt sawm vek a. A tuar lutuk chu hun rei tak amah chuvin a inkhung bo reng nghe nghe a ni. Heta tang hian keini mipa te hian mihring thian neiin an hmuah kan inlar ngai ta lova, a tul tawpah chauh hmuh tur kan awm ang. Tun tum pawh hi a tul em avanga rawn pan che ka ni tiin a han sawi leh a. Chutah Kapmawia chuan uluk takin a lo ngaithla a, mak pawh a ti kher mai. Ani leh eng atana min rawn zawng nge i nih? Ka pa ruang min hlan tur hian em ni? tiin a han zawt a. Ani chuan, Ni lo ve, chu aia pawimawh daih chu a ni. Kan sawi chhunzawm zel ang e. Chutia kan hotupa, rei tak inkhung bo a lo kir leh chuan khawvel hmun hrang hranga kan thiante hnenah thil tih theihna chung chuang bik dil khawm turin kei chu min tir chhuak ta a. Min pe thei an lo vang hle nghe nghe. Mahse beidawng lovin ka zawng zel a. A tawpah chuan kan upa min lutuk hnen atangin ka dawng ta hlauh mai a ni. Ani pawh chuan min pe mai hauh lo. Kan mamawhna te chu chiang takin ka sawi a. Chutah ani pawh chuan he thil pawimawh zia leh a hmanna dik loah chuan pawi rapthlak a thlen theih thu te min hrilhin kan hotupa mamawhna chu a lo hriatthiam zawng tak a ni bawk nen min pe ta hram a ni. Kan hotupa bul ka thlen leh chuan ani chuan engkim i kutah a awm dawn a nia. Ka thiannu ang hmeichhe der dep tak tak, thinlung tha si tam tak an awm a. Chutih laiin mihringte hi inrun leh inthah mai mai ching tak an ni si. Mi thenkhat te phei chuan hmeichhia te pawh dimdawi hauh lovin an vai hma vek zel a. Chuvangin hetianga hmeichhe laka ral pawh ni se, khawngaihna lantir thin mi, mi chak leh huaisen zawng la. Mi chak lo zawk te veng him turin siam rawh le. Fimkhur takin thlang la. I tihsual chuan mihring tan leh keini tan thleng pawhin chhiatna a ni thei a ni. I thil rawn hawn hian mi pahnih siam thei a. Mahse hun bizing lutuk chuan a theih lovang. Mi pakhat i siam atanga kum tam tak hnuah chauh midang pakhat i siam leh thei chauh dawn a ni. Hei hi ka thiannu, keimah avanga famkhua lawi ta tan ka tih theih chhun a ni tiin min hrilh a. Tichuan ka mi siam tur chu ka zawng tan ta a ni. Dik tak chuan mihringte nungchang inthlak dan tur hi kan hre bik si lo, thlan thiam a har tak zet. Pasal tha leh huaisen tak tak ka thli thlai kual nasa hle a, duhthusam ka hmu mai lo. Chutah chuan khawchhak lam ka han fang leh a, hetah hian Sangkhuma hi ka hmu fuh ta a ni. Ani chu tlangval puitling tak a ni tawh a. Ka hmuh tirh chuan i pa Lalngurkima, rawl thar te mai nen an pahnihin ngaw dur pui mai, sahrang tam tak awmna hmunah hian an lo inzui mek hi a lo ni a. Tin, Sangkhuma hi a palianin a chak em em a. Zukchal Sungpua zet pawh hi amahin ram hla taka tang pawhin a pu haw nal nal thei a ni. Tin, i pa pawh hi a naupan ngaihtuahin thahrui a nei hle a. An pahnih hian tu pa khum rual lovin an huaisen bawk. Tichuan ngun takin ka ngaihtuah ta a. I pa nge ka thlan ang Sangkhuma tih chu ka hrethiam lawk lo. A tawpah chuan a upa zawk leh kaihruaitu zawk Sangkhuma chu ka thlang ta nge nge a. Ka mi tuma i pa zawk ka lo thlang lo kha ka tihsual nasat ber a ni ta a ni. Tichuan Sangkhuma chu ka siam ta a. A hmaa a thahrui neih let thum lai ka pe a. A vun te ka tinelin min a ran hliam theih loh khawp leh chuan rana te ka pe a. A bak thil tam tak, mihring pangai aia dam reina thlengin ka pe ta a ni. A tir chuan tifuh ka inti em em a. Mahse amah a nunrawnna ruk lo inphum ru kha ka lo hmuh hmaih hlauh a ni. Tichuan hun a kal zel a. Mi zawng zawng aia chak leh tin a theih loh tluk hial a nih takah chuan a ze dik tak a lo lang chhuak ta a. Tin, thuneih duhna a lo neih belh zel a. An khaw lalpa chu thatin ro a rel ta a. Chu mai a ni lo. Chutia khaw khat maia lalna chan chu duh tawk lovin an khaw thenawmte a run zel a. Tumah han dang thei an awm si lo. Tar leh naupang te, hmeichhe chak lo zawk te veng him tura ka siam khan a ti hrehawmin a then te phei chu a pasal tha ten an that a. Amah tak chuan khawih lo mah se a haw ten an khawih chu kam khat maiin a sawi sel lo. Hetiang a lo nih tak avang hian i pa nen pawh khan an inhmu thiam lo ta reng a. Thian tha, khawi kip pawh a inzui chawt reng thin kha an thu a inkalh ta fo mai. Sangkhuma chuan i pa chu a kaihhruai thin a nih avanga mi pangai ni ve chawah te pawhin a hmusit thei ta em em a. I pa erawh chuan zah takin a en reng tho thin. Mahse a rorel dan nun rawng tak tak te avang chuan a tuar thei ta ngang lo va. Khawthlang lamah a pemsan ta vang vang mai a ni. Tun hnuah i pa, Lalropui leh Ngilnei, huaisen bawk si a nihna hi khawchhak lam thlengin a lo thang chho ta a. Rilru kal sual laklawh. Amah aia hming thang deuh nia a hriat ngai thei bau lo Sangkhuma chuan i pa Lalram rawn la tur leh i pa that turin khawthlang lam a rawn pan ta a ni, tiin a hrilh leh ta mawlh mawlh a. Kapmawia chuan maka tiin ngaihnawm a ti hle mai. Chutah, chutianga i siam sual a ni tih i hriat tawh te chuan i pek tawh te chu laksak leh mai la. A nih lo leh ti hlum mai ta che, a lo ti ve leh khauh a. A hruaitu chuan, Hei tak hi alawm ka buaina chu. Ka siam tawh chu ka ti danglam thei tawh lo. Tin, ka la let leh thei tawh lo bawk. Hetia ka siam tawh hi keini chuan engtin mah kan tina thei tawh lo va ni. Sangkhuma hian a chakna leh theihna hmangin mi tam tak a thunun a. Ualau takin tinat a harsat zia pawh a tilang mai thin. Hei vang hian mi tam takin mihringte chunga roreltu ah ngaiin an hlau em em a. Pasal tha inti tam tak pawn a lama tan chu vanneihna ah ngaiin zuitu a ngah em em bawk. Pasal tha tia sawi ngam pawh sangkhat dawn lai a nei a ni. Chuvangin a awmdan hi tih tawp thuai a nih loh chuan a thuhnuaiah in la kun vek dawn. Tin, thil pakhat, huai chi hrang hrang, mihring te haw em em tu te pawh amah pui turin a nei nual bawk a. Anni ho erawh hi chu tam tak an thahsak tawh zawk a ni. Keini lam pawn kan hek phah hle a han ti leh a. Chutah Kapmawia chuan, Chuti chu kei hi dang thei tur ka ni i tihna em ni? Han sawi fiah zel teh khai. Heng thu min hrilh chhan dik tak hi ka la hre hauh lo a nia, a han ti leh a. Chutah a hruaitu bawk chuan, Ni e, ka la hrilh tlang lo che alawm. Mi pahnih siam theihna ka nei ka tih tawh kha. Mahse tun atanga kum sawm hnuah chauh midang ka siam leh thei a. Chuti a nih chuan chhiatna rapthlak takin siam that leh rual lovin a ti chhe hman vek dawn si chauh va. He thil tih theihna in dan a lo neih sa chu ka bawhchhiat mai a ngai dawn ta a ni. Keima tihsual a ni a, ka nunna hian ka thleng dawn a ni. Kan hotupa phei chuan tun thlengin min la hmu duh lo va. Mahse tun thum ka thil tih tur hi ka hlen hunah chuan a lungawi ve tawh ngei ang. I pa hi ka zawng ngat ngat a. Ani ang mi dik leh huaisen khan a lo thi tawh a nih pawhin thlah ropui tak amah phawk zo tu ngei a neih ka beisei tlat a. Tunah hian ka ring dik a ni tih ka hre bawk. I pa kha zawng hmu hma deuh ilang chuan ka chhan theih tur a nia. Mahse ka tlai deuh a ni. Awle, thil tam tak sawi tur a awm. Mahse nangmah ngeiin i la tawn hriat chawp te pawh a ngai dawn a ni. Tunah hian ka siam dawn che a, i thinrimna zawng zawng te kha dah tha phawt la, rilru zangkhai tak put han tum phawt teh a han ti leh a. Tichuan Kapmawia chuan theihtawpin an chhiat tawh te chu theihnghilh tumin a nuna thil hlimawm a tawn tawh te chu a han ngaihtuah let a. An maimi chhing vang vang a. Rei fe chutia a awm hnu chuan, Ka zo tawh e tih ri chuan a ti harh zawk a. A han men chuan a hruaitupa chuan lungawi hmel takin a lo thlir vang vang mai. Ka thil tihsual siam tha leh turin ka thlang che a, ka nunna ka hlan a ni. Nakin lawkah kei chu ka awm tawh dawn lo va. Mi harsa leh mi chak lo zawk te nunna chu i kutah a innghat tawh e. Ti hi chuan rilru dam takin ka liam thei tawh ang. Ka ring ngam che a ni. Zawi sap fiah tak hian a han ti leh a. Chutah Kapmawia chu a han in en vat vat a. Mahse eng thil mah danglam a awmin a hre si lo. Zawna mitmeng tak hian a hruaitu chu a han en a. Ani chuan lo nuih var varin, I la hrethiam chho mai ang. I pawn lam lan dan ka siam danglam hleinem tiin Kapmawia hawi hai hmel chu a lo hrilhfiah vat a. Chutah amah bawk chuan, Thil pek tur che ka nei a nia, inchenna vel atan hi chuan hlu tak a ni ang tih pahin an bul lawka thing zung hnawk deuh chu a han hai rawk rawk a. Puan sen a tuam eng emawni hi a rawn la chhuak hlawl mai. Leiah chuan dahin a tuamna puan sen chu a han phelh a. Silai nalh danglam zet leh chem sei, a hmawr zum tih hriat tak, a paia inthun thlap hi a lo awm a. Chu chem sei fawng chu uluk taka mi themthiam takin a siam a ni tih a hriatin a mawi danglam kher mai. Hei hi khawthlang lam hla tak. Mihring tan chuan helai hmun atanga niza tam tak kala ka zin tuma ka lo hawn a nih hi. Nangmahni ang tho mihringte kut chhuak a ni a, an thiamna a sang tawh bik khawp mai. Tin, he silai hi inhman thin aina kah a nain a dik zawk a. A mu hi 12 a thun thei a, a zawnin a kah chhuah pawp pawp theih bawk. A mu thun lah a awlsam em em a, a hranpa a zen thun a ngai lo tiin silai mu thunna leh a thun dan te engkim mai chu a hrilhfiah mawlh mawlh a. Chutah chemsei pawh chu a bawm atang chuan phawiin, Hei hi thir chang lutuk atanga siam a ni a, inchem hman thin pawh hi a tan hmawk thei ang. A hmawr zum hman dan erawh hi chu i zir deuh a ngai dawn a. A hriam tawn pawh hi hman dan i thiam loh chuan intihpalh awl tak a ni tiin chiang takin a hrilhfiah zel a. Kamawia chu a phur kher mai. Hetiang ral thuam tha chung chuang nei bik chu pasal tha tam tak hian a ni ang tih a hre mai a. Tichuan phur takin a han sul vel a, a chemsei lah chu a rit tha nelh nawlh hle mai, a duh zawng tak a ni. Tunah chuan i kal phawt a hun tawh. Khang ral thuam te kha nangmah hnehsawh taka i hman theih hma chu a zirtirtu tur che kan nula, he ral thuam ka lak tuma ka zinpui ka rawn tir ang. I pa ruang hi naktuk bung mual khua in thlen hunah khawdaiah ka rawn dah ang a, ka nula rawn tirin a rawn hmu che ang a, a hrilh mai ang che. I nu in a hmuh ve a ngai a ni, tiin a ralthuam pek chu a tuam tha leh thlap a. Chutah Kapmawia chuan a thianpa Lianhrima chu a hre chhuak zawk a. Tichuan a pa ruang chu thlir leh vang vangin a hruaitupa chuan kai lehin reilo te a thianpa nen an mutna hmun chu an thleng leh ta mai a. Chutah a hruaitupa chuan a ralthuam thar ken chu pek pahin khua a var hrep tawh a, sum luran a mitirh te an hlawhchham tih a hre tawh ang. Khaw var veleh in kal vang vang dawn nia tia a hrilh zawh chuan a thim thut a. Engkim mai chu a bo ta duak hian Kapmawia chuan a hria. A hma ang bawkin khawthim muk tlat maiah chuan engmah a hmuh leh theih tawh lo va. Tichuan Kapmawia pawh chu lian hrim a, tui taka la mu bawrh bawrh mai bulah chuan a thu a. A mut a chhuak tawh lem lo nain a thil tawn mak tak mai ngaihtuah chuan a han maimichhing vang vang a. Reilo teah chuan sapui ruai ṭheh thawm pawh chu a rawn ri leh bawrh bawrh tawh. An meng chu mak tak maiin a bul vel thil engkim mai chu a hmu thei ta tlat mai a. Khua lah a la var lo tih lah a hre chiang si. Khaw thim chhah tak a ni tih a hria a, mahse engkim a hmu thei tlat a ni. A hruaitupa thil pek chi khat a ni tih chu a hrethiam ta vat a. Nuam ti takin a hawi kual ruai mai a, a tan khaw thim hrehawm a awm tawh dawn lo va ni. Awmna ngaia khawvar nghah reng pawh tul a ti tawh lo va. A thianpa harh hma chuan an bul vel chu a tei kual sek a. Sapui ruang ei lai pawh chiang takin a hmu. Mahse mi chawfak lai tih buai erawh chu a tum hran lo. Tichuan rei vak lovah chuan khua pawh chu a rawn eng ve ta nge nge a. Lianhrima chu rawn tho chhuakin, Ekhai, eng ka hriat a chuti taka kan muttui mai chu le a rawn ti chhuak nang nang a. Kapmawia chuan nui sang chung hian, Kan munna kha lo nuam phian aniang, keipawh mang bo thakin ka mu alawm a lo ti ve vat a. Chutah Lianhrima chuan a thianpa chu en vung vungin, I hmel hmuh a va nuam ve, nimin lam nen chuan dang tak i ni. Ka hriat ve loh thil a awm em ni tih pahin Kapmawia thil ken puan sen a tuam thlap chu a melh leh zuk a. Kapmawia chuan, Awm mai thei, inkhaw lam panin kal vat ila, nakinah ka la hrilh ang che. Ka pa ruang ka nu hnena thlen vat ka duh a nia a han ti leh chu Lianhrima chu a phu zawk mai. Kapmawia lah chu hmanhmawh tih hriat takin a kal nghal nalh mai bawk si. Nava, i thumak pui pui sawi kha min la hrilh fiah vek chu a ngai ang, tiin Kapmawia chu a um zui ve nghal a. An kal chak bawk a, khawkar kawng chu an pawh leh vat. Kapmawia chuan a thianpa chu a han leh hawi zawk a. Ha tih hriat tak hian Lianhrima chu a rawn thaw hlui hlui mai. Inngaihtuah harh zawkin a lo nghak ta a. A bula rawn thlen chuan thaw huam huam chungin Lianhrima chuan, I va kal chak thei em em ve mawle. Nizan hma lam zawng kha chuan ka tluk lohna bik che ka hre hauh si lova. Ka chak lo ta thut em mawni ta le a han ti a. Kapmawia chuan, Hmanhmawh chhan tha tak ka nei avangin ka chak ta deuh te pawh a nia nge. Kawng kan pawh tawh bawk a, muangchang deuh tawh mai lah a pawi hlen em? tiin a lo chhang mai a. An inhriatna la rei lo mahse an inpawh ru em em tawh a. Hun rei tak lo inzui tawh ang mai an ni. Muangchangin an ti tak na a, kal chak pangai tak chuan an la kal tho va. Kawng chhuk chho a awm mang lo avangin Lianhrima pawh chu a hah tawh em em bik lo. Bungmual khua an luh chuan feh leh san vel chauh a la ni a. Lianhrima pawh an in lama kal nghal mai lovin Lalngurkima farnute in lamah chuan Kapmawia chu a zui ve ta phawt a. Pi Zochhingi te in an han thleng chu Kapmawia nu chuan a fapa hmel a lo hmuh ve leh a lo kuah chawt a. Ka fapa, dam taka in lo let leh hi ka ring ngam miah lo va sin. Eng thil nge thleng? I pa chanchin i hria em? Engtin nge nungdama in lo kir leh theih zawk? a lo ti mawlh mawlh a. Kapmawia chuan an khua an thlen tak loh thu leh a chhante chu engkim a hrilhfiah ta vek a. A pa chanchin erawh chu a la sawi lang rih lo. Zochhingi te chhungkua hi pathum chauh an ni a, Pi Ramzavi te ang bawkin fapa pakhat an nei a. An pa Darliana hi padam thluam mai leh kawm nuam tak a ni. Pi Ramzavi te thil tawn rap thlak tak avang leh an lainat em avangin ram chhuah zai pawh an lo rel lo va. An fapa Zokima erawh chu ram vakin a lo riak bo thung. A pute chhiat tawh thu pawh engmah a hre ve hman lo va ni. Chutia Kapmawia'n an chet dan vel chanchin a han sawi zawh chuan Darliana chuan, A dam chhuak zawk a inṭang hlauh chu khuanu zah ngaihna a nih chu. Eng pawh ni se, nimin lam aṭangin chawmu mal in ei tawh awm si lo va, han inhnawh puar phawt mai teh u. Lianhrima pawh hetah chaw chu ei ve phawt mai rawh. Kapmawia theihtawp chhuah i lo pui avang hian i lakah bat kan ngah hle a ni a lo ti chuar chuar a. Chutianga chaw ei an han sawi rik takah chuan Kapmawia te pawh chuan an rilṭam zia an hre chhuak a. Lianhrima pawh chuan chaw eia an sawmna chu hnar buai duh bik lovin Zochhingi chaw ei siamsak chu a kel ve ta nghal a ni. Chutia chuan ei mawlh mawlh lai chuan nula hmelṭha tak mai, pian nalh em em mai hi a rawn lut nawlh mai a. A inchei dan aṭang chuan mi ṭha fa ni ang tih a rin theih mai bawk. Nui sang chung hian chu nula chuan. Kapmawia ka rawn zawng a, Kapmawia ka rawn zawng a, ka thian a nia a rawn ti a. An vai mai chuan chhan lawkna chang pawh hre lovin an lo thlir thap ringawt. Chutah Pu Darliana chuan, A ni maw, lo thu rawh khai. Hei chuan ei mek alawm, khawi lam atanga lo kal nge i ni aw? Kan khaw nula chu i ni lo phawt mai a, tiin a lo chhawn a. Nula chuan Kapmawia chaw ei lai chu nuih var var pah hian, Zobuang khua atanga lo kal ka nia, kan inhmuh lohna a rei tawh em a, ka rawn zawng chhuak a ni. Darzo khua a rawn kal tum ka ni na a. Mi pakhatin Darzo khawbuai chungchang leh Kapmawia pawh Bungzawl khua a ni te awmna lama a kal a rin thu min lo hrilh a, ka rawn zawng tawp mai a nih hi a lo ti leh a. Kapmawia chuan a ngaihna a hre lo hle mai. Chu nula chu a vawi khat hmuhna a ni a, Zobuang khuaah pawh vawi khat te mah a la kal lo. Chutah thil pakhat ngaihtuah chu a nei ta zawk a, Kan nula pakhatin a rawn hmu ang che, a hruaitu pa in a tih kha he nu hi a ni thei mai angem? Mahse Lasi te chuan ramhnuaiah thian an zawng thin niin a hre si. Mahse he nula, amah hrehawm taka rawn zawng ringawt tu hi mihring pangai ni tur chuan a hmelthat mah mah bakah a hre ngai lo tlat a ni. Chhunzawm leh zel.